Vawiin ni 15 zirtawp ni September 2023 hian Vairengte Higher School Higher Secondary School a Scientific Building a awm a Pu Chhandamara te Minister vawiin hian a nei dawn a ni. School naupang nge hei an vek a ni school naupang a ni a te leh khawtlang hruaitu te an lo tlar a ni. Sachante te nupa pawh hi rawn thleng chiah e. Vairengte Higher Secondary School Science Team Building Vairengte leh a chhehvel ten thiamna, finna an sarhsuah theihna tur leh ram tan paduhawm tak tak hring chhuaktu a nih ngei theihna turin duhsakna nen lawm takin ka hawng e. Tunah hian a building chhung kan fang dawn a ni. Awle hei vawiin ah Kolasib District Serlui bial Vairengte in hun ropui tak mai leh hun pawimawh pek an duh a, khawngaihin kan Minister zawhawm tak khan he an thil pek hi. min lo dawnsak turin kan ngen e. Awle tunah kan mla zahawm tak Pu Lalrinsanga Ralte. A, chutih rual chuan ka inpual lo pawh ka ti a, hei kam hnih khat lek han neih ve kan duh a chu kha kan Minister leh mla zawng tak te, bag te, zirtirtu te an inpe a, kei pawh min pek ve lo lo tur a nia, an ni ai ka mamawh daih zawk a nia, an ni te phei chu inkhawm loh zeuh zeuh te an nei a, kei chu a inkhawm tha viau a, nakinah pawh ka dil ve mai thei ni anmahni hi. Thukam hnih khat lek han neih ve kan duh chu hei Synod BSF ka inti ve a, Synod hian ramriah vek min la dah a, chulaiah chuan changa kan awmna chu in zanga pawh tling lo te, Vairengte hi ka awm tawhna chuan khaw lian ber an ni a, amaherawh chu kan ka awm tawhna pawh khaw changkang leh lian ber kan nih rualin ka awm tawhna khua te hi zirna vanga inhmukhawm kan ni bawk a, han sawi ve lawk kan duh chu ka awm tawhna khaw thenkhatah chuan tunah pawh kan sawrkar laiah hian An khua atangin mla pahnih te, IAS te, MCS te an nei a, chhim tawp, chhim thlang tawpah te kan awm a changin chung atang te pawh chuan Banaras Hindu University tih te tunah pawh hmahni lawkah Oxford atangin post doc, post doctoral study zo te an awm leh tawh. Chutiang ang chu khaw thenkhat chuan fahrin an nei tawh a, keini pawh hi kan ṭan a ngai. Thlamuang lutuk leh nuam ti lutuka khawtuala kan awm ringawt hi tawk lo a, helai kan science building thar kan neih tak te pawh hian Tanna min pe thar se tih kha ka duh ve hle a ni. Pathian thu lo ngaihthlak chhun zawm ila, Nehemia bung hnih chang 17 atangin, Chuti chuan an hnenah kan chan a chhiat zia in hmu a, Jerusalem a ram tih te, a kawngkhar te a kang tih pawh in hria a, ho sawi chhiat kan nih tawh loh nan Jerusalem kulh i din leh ang u, ka ti a, kan thuchhia Lalpan malsawm rawh se, tawngtai ang u. An nun kawng hrang hrang an chhui letin an tawp kharna chu i khawngaihna bawk ka ni. Keini pawh Lalpa i hnathawh kawng hrang hrang kan nun ata a lang chhuak zo zai kan thlir hian sawi tur kan nei lo. I khawngaihna kan chan hi kan lawm a, lawmthu kan sawi nawn leh e. Vairengte khua hi min hmangaih a, kan thatna turin kawng tinrengin hna min thawhsak thin a. Harsatna te, buaina te, ramria harsatna ten a changin min chim chang te awm mah se, kan hnena awm Pathian i ngai reng a, khawtlang lawmthu kan sawi a, mla leh khawtlang hruaitu tha tak min pek avang pawhin vawiinah hian a tharin lawmthu kan sawi a. Hei hi Higher Secondary ina an office hman lai a ni a, hei an changkang tawh khawp mai a, an la rei loh teh reng e an school hi maw. An changtlung chak a ni. An zirtirtute hmalakna leh sawrkar leh khawtlang hruaitute hmalakna. Lo Mizoram chhung atan School Education Department tan hian nasa takin hna min thawh sak a, kan hre vekin ka ring a, infrastructure chungchangah te ih facilities dang tam tak school in a mamawh chi ang te, tin zirtirtu chungchangah te ang te pawh an hmalakna nasa takin kan hria a, ih an ngaihtuahna an seng nasa a, chuvangin vawiinah pawh hian he building thar tha tak hi hawng thei kan ni tih kha kan sawi lawk duh a ni. Ih tunah chuan technical report pe turin Pu Armalsawmthanga Assistant Programme Officer Samagra Shiksha Kolasib District kan sawm ang a, a ni report pek zawh hian helaia thawktu Science leh Arts stream a thawktu lecturer te kha rawn inlan helai hmaah hian rawn inlan ve reng reng turin kan sawm duh cheu a, khawngaihin lo awm khawm deuh ula hun kan paih loh nan. Ka bu ka che u. Technical report. A tlangpui khan an pe zawr zawr ang a, hetiang hi a technical lai deuh chu a ni a. Hemi building atana fund central ena sanction zawng zawng hi nuai 57 leh 7000 750 a ni a. Tunah hianin a building a construction civil works pangngai hi zawh khat a ni a. Chutih rual chuan kan hotute remchahna hun a ni angin ih electric hi electrification hi la tihfel lo hret ni mah se ih kan hotute hun neih remchan hun lai chuin building hawnna kan han nei a, kha kha min han hriat thiam kan beisei a. Tin, a building hi a dung feet 75 niin a vang hi feet 23 varanda chhungkhung hian a nia. A building hi square meter 158 a lian a plin area hi ni a. Kan hmuh theih chin hi floor thum awmin kan hmuh theih bak hnuai lamah khawn floor khat a building chanve hi a awm a. Tin, a building hmun hi a awi deuh avangin a thlang lamah khuanin ban thlang lam phei chu sang tak a ni nghe nghe a. Room hi principal room, lecturer, staff room cum office a awm bawk a. Classroom, Classroom pahnih awmin Laboratory pathum a awm a, Art and Craft room, Computer and IT room leh Library room a awm bawk a, tin Toilet block hi inhnuai lamah khuan a awm bawk a, chu chu building then dan a ni a. Tin a building main contractor hi Allied Concern, Aizawl an ni a, chumi hnuaiah chuan Pu Ruatkima hian a hna hi enkawlin tha takin Department te nen thawk ho in hei chen hi kan han chhuak thei hi a chungah pawh hian lawmthu kan han sawi a. Tin, a building hi ni 26 August khanin ih a building sak tak hi tan theih in a awm chauh a. Tlar lawk teh u. Self introduction chu kan ti lo mai anga inhmel kha kan hmu ve duh hrim hrim a. Vawiina i he hun min rawn hmanpui tur hian kan misawmte hi Vairengte khawchhunga zirna ina i thawktu zawng zawng te, tin Joint yma, NMUP, MHEP te, VC te ho kan sawm bawk a ni. Tichuan hei kan thawktu duhawm tak tak te chu an ni e. Helam hi rawn in about tan teh u kan pu te hmuh ah hian. Awle kan lawm e. Le tunah chuan welcome speech sawi turin kan mla zahawm tak leh kan duh tak mai guest of honour ni bawk Pu Lalrinsanga Ralte i lo sawm ang. PC te, kan NGO hruaitu te, zirlai naupang te leh kan zirtirtu rawn kal zawng zawng te a hmasa in chibai kan buk cheu a. Vawiin hian lawmthu sawi tur a tam hle in ka hria a. Tawite ka sawi dawn a, welcome speech a nih rual khan Tawite thil sawi tel kan duh a. A hmasa berah chuan Education Officer Mizoramah hian eng emaw zat kan nei a. Chuta fit ka tih ber mai leh thawhpui nuam tin a bial chhung, a district enkawl chhunga thahnem ngai em em mai officer kan han nei hi lawmawm ka ti a. Pi Siamtei chungah hian a hmasa berin lawmthu kan sawi duh a. Ani hian theihtawp chhuahin Infrastructure lama nia maw, zirtirtute indaihlohna lama nia maw, bial chhung education thila harsatna kan neiin zanah pawh ni se, zingkarah pawh ni se, theihtawp min chhuahpui thin a, chungah hian lawmthu kan sawi duh a ni. Tin, kan Minister zawm tak hi hei kan inhre chiang viau a, nangni pawn kan inzui dan Vairengte chuan inhriain ka hria a. Kan Education Minister avangin Mizoram pumpuiah hian Education kan tih a hi Education Department hian a department mai ni lo a hemi a establishment kan tih Education Directorate leh anmahni service mai ni lo, zirtirtu te service mai ni lo, infrastructure kan tih te zirna hian hmasawn nasa em em mai hi lawmawm ka ti a. Mizoram Education Minister lo awm tawhah chuan a ni tluka department A chil a, Education in hma a sawnna tura ngaihtuahna seng Minister hi kan la nei lo niin ka hria a. Vawinia hian Vawi hnih helai hi Sanghnih Sawmpakua min kalpui tawh a, tin Chapchar Kut-ah kan khuain Kut pa kan hmang tawh bawk a. Helai bialah ramri a harsatna kan tawhin min rawn tlanpui vat tawh bawk a, vawi eng emaw zat kan bialah rawn kal tawh. Ka la sawi ngai loh vawinia sawi ka duh chu hmaichhan mah ni se. Vairengte mipuite, Vairengte zirna thawk zawng zawng te i chungah kan lawm a ni tih hi an aiawhin bialtu mla ka nihna hian ka sawi duh a ni. Vawinia kan Minister, Education Minister a nih hnu hian Vairengte zirnaah hian kan duhkhawp zirtirtu kan nei e chu kan ti lo. Mahse, term hmasa lam ai chuan kan indaih ta a. Tina bik takin MR teacher kan lak a, ama duhsakna avang hian kan khua mi zel kan bial chhungah hian kan inla deuh vek mai ni. Bial dangin MR teacher 15 16 te an lak laiin ani hian ruahmanna min siampui a, bial chhunga awm tha duh lo khaw danga mi aikal rawn la thin te Zirtirtu kan transfer zung zung a MR lak dawn khan ruahmanna rukin min siampui a, hun tawp dawn ni mla dangin an hre dawn lo bawk a, sawi chhuak lo ula. Helai awm nghet thei tur, i duhsak thei tur leh helai zirna thahnem ngai thei tur i dah theih nan MR teacher ah hian i bial chhung kan la dawn nia. A awm tha duh lo transfer chhuah hi i try tih chuan ti rawh ti kan ti ta mi 46 kan bial hian MR teacher kan la ta a ni. Kan MR teacher lak te hi a khua mi zel kan la vawinia hian kan minister avang hian sorkar hnathawk zirtirtu kan khua in engemaw zat kan nei belh a. A khaw mi ngei khua min hmangaihpuitu kan nei ta a. Chuvang chuan zirna pawn hma a sawn. Tin, kan minister in theihtawp a chhuahna zarah hian Sorkar sikul naupangte kan buk ta hle mai, kan lawm tak zet. Tin, vawinia kan zirtirtuten inhriat loh thil pakhat sawi duh ka nei a. Kan bialah hian vai sikul kan ti mai a, khu Chemphai te, Vakul tui te kan neih khu inhriang a. Sikul naupang awm tak tak mang loh Samagra hnuai zirtir sikul kan nei a. A rukin var balin a man phalna min pe a. Harmon vengah kan sawn a nih kha Vakul tui. Tunah chuan Harmon venga kan sawnah sikul naupang za chuang kan nei a, kan hlawhtling em em a ni. Chutiang chuan marawh chu Vakul tui kha a hming a put a ngai si a, Harmon UPS Vakul tui vaireng te tin a ning ka hria hming kan han dah chawp a. Chutiang te chuan theitawp chuan kan bial tan zirna hma kan sawn theih nan kan Minister hian hma min lak pui a. Chuvang chuan kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh a ni. Vawiin sawi tur a tam khawp mai. SSA ten hei SSA zirtirtu eng emaw zat kan nei Samagra an ti ta a. Vawiin kan hamthatna dawn theihna tura hma a lak nasat zia hi hriat chiang bertu zingah ka tel ka ring a. Official meeting a ni emaw, Minister, CM te hi kan tan hian vawi duai lo a hmu a, a hruai pawh min hruai ve thin. SSA kan Samagra zirtirtute tana a tawng nat zia te, kan hotu kan CM hmaa a tlawm duh lo a, CM nena an inhnial dan zawng zawng hi hretu ka ni. Chutiang khawp chuan kan tan hian a tang a, Vawinia hian Samagra zirtirtuten hlawh kan han tisang kan tlemin kan han in up a, Ka lawmpui tak zet cheu a, chu mai ni lo kan ngheh ve theihna tura special scheme min duan sak leh zel hi lawmawm ka ti. Chutiang ang Education Minister kan nei chu hei term a tawp dawn ta. Pathian zarah kan sorkar leh ngei ang kan mla kan Minister hi a bialah hian a tling leh ngei dawn. Chumi hunah chuan Education Minister a ni tawh kher lo maithei. Chuvang chuan vawiin hi sawi hun niin ka hria a, bialtu ka nih nangin bial aiawhin kan Minister chungah hian lawmthu kan sawi nawn leh duh a ni. Hei vawiinia kan hun hman nei kan hria a, hire hi kan enkawlpui nasa khawp maiin ka hre ve a, mla kan han nih hma khan generator hi ka lei sak a, mla kan nih hnuah hei lung hi kan rem sak vek a, department atanga rawn kal khawi mai maw kan han dai vat a, Kawt tual nei thain PCC flooring kan han tihpui a, kan sawi ang e, mnf block in sikul hi mnf block pawisa in rawng an hnawih sak a ni. Chutiang khawp chuanin computer kan pe a, xerox khawl kan ti a, power projector kan ti, ka theihna zawng zawng hian tah hian ka hlan vein ka hria a, additional classroom atan nuaih nga niin ka hria a, mla fund kan pe bawk a. Haiar hi kan district ah hian pahnih, pathum vel kan nei a. 2008 ah kan haiar hi din a ni a, 2018 ah lamsam ah kan lut a. Pawi ka ti khawp mai, 2014, 15 vela lam lamsama a thawk a lut thei tura kan lo inruahman lo. Kum sawm kal ta chhung khan ngati nge kan khawtlang hruaitute leh kan zirtirtute hian education ah hian hmalakna chang kan lo hriat loh aw ka ti. Term khat ka rawn ni ve a, Tunah chuan Pathian leh nangmahni zarah term khat mla ka hmang zo ve dawn ta. Ka theihna zawng zawng hian kan bial chhung sikul education tan hian ka inhlan vein ka hria. Kan minister hian mla ka nih ve leh kei chu tlang deuhin ka sawi nakinah pawh rawn la ti duh tho in ka ring ka insawi lawk loh chuan a nau deuh bik ka ni a, kum 20 30 deuh tawh hi kan inzui tawh. Khum khatah mu a an in hi ka chawina leh ka riahna thin a ni. Chutiang khawpa tal dun kan ni a, EMLA fund hi education ah hian 10% ai tlem lo kum tin dah tur a ti a, a ti ang thlapin ka ti a, a thu ka awi mah mah 15% deuh tawh hi kum tin ka dah ziah kan bial chhung sikul ah. Chutiang chuan thei tawpin hma kan la a, vawiin ah hian kan kan hma kan sawi duh chu kan sorkar ah cabinet ten ro an rel a kan hotu ten hma hma an han la a, upgradation a awm theih phawt chuan kan sikul hi Higher hi min hriat reng ka ring a, chutiang tur chuan kan dil bawk a ni. Amaherawh chu awm lo ngen rual kan ni lo va, sorkarin ruahmanna siama sum leh pai dinhmunah harsatna a awm a nih chuan keini bial chuan awm lo ngena tap a nawr tur kan ni lo. Min duhsak tawk tih kan hriat theih hunah chuan min tel ang. Chutiang tur chuan ka confi ni tih hi min hriatsak tel ula thain kan hria a. Vawinia Science Building ropui tak mai min pe a, kan lawm tak zet a. Science stream hi Mizoramah kan han sorkar tir 2019 20 chho khan pahnih chiah kan dawng a. Chu chu engtin nge kan tih ang a ti a, min duhsak takin a bial darlawnah pakhat a dah a, ka bialah pakhat min dahsak a. Chutiang chuan vawinia a hlawhtlinna kan hmu chho va. Exam result kan han nei ta a, building thar kan han nei leh ta a, kan lawm tak zet a ni tih hi kan sawi duh a. Tin, Saipum tlang dungah higher pakhat mah a awm lo va, Saipumah sawn higher min dah sak dawn a, min puan fel sak tawh kum thar session atangin an tan dawn a ni. Chutiang chuan kan bial hian theihtawp chhuahin kan Minister avang hian education ah hian hma kan sawn Kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi nun duh a ni. Vawiinnia hian a tawp nana kan sawi duh chu hei hi a ni. Neutral rawn kal khawm in ni. Kan zirtirtute hi eng party ah mah enrollment ti in awm lo. Hei chiah hi ka sawi ang. Pathian leh nangmahni zarah mla ka ni a, ka hnathawh dan in hmu a, ka mizia ka awm dan in hmu a, Mla hmasa kha in mitthla in la hmu vek ang lo kal tawh a hmu rual vek in ni. Kei chuan zahawmna hi bialin hma a sawnna hi zahawmna ah ka ngai thin a. Mahni in ti zahawm chawp a, biak hlei thei lo, nui hlei thei lo mla ni ai chuan in in zingah hian tal ka duh zawk a. Eng eng sikul pawh hian min ta neih vek a, Fund ka neih loh pawh hian ka lakah in thinrim lek lek khawpin kan inṭawm a ni tih hi fund hi ka ka hriattir tawh chu a ni. Chuvang chuan hei hi ka ngen duh cheu a, kum li leh thla kua vel mla ka ni ve ta. Vairengte tana ka hnathawh zawng zawng hi a hre chiangtu ber chu nangni hi in nih ka ring. Party in neih loh a thil pakhat sawm cheu ka duh. Kum sawm kal ta a he khawtlanga development lo kal a mithla ula, Pathian leh nangmahni zara kum nga chhunga ka development rawn pek che u. Kan hotute Pathian leh kan hotute kaltlanga development kan dah. Covid avanga kum hnih leh chanve deuh thaw kan buai, ramri avanga harsatna namen lo kan tawh. Kan zo hnahthlak unaute avanga harsatna kan tawh kara kum hnih tha bak hnathawh thei lo. Chutianga kan khawtlang tana development kan rawn hai luh hi min ngaihtuahpui ula. Mla ni zui leh a he bial enkawl leh tlaka min ngai a nih chuan min vote rawh u. Ka hnathawh en ula vote tlakah min ngai nih chuan min vote rawh u. Vote tlak lova min ngai i nih chuan vote turin ka dil lui dawn lo che u. Nangni hian kan khawtlang inhmangaih lova Eng party pawh party eng party pawh vawkpui pawh ni se ka vote ang ti duh tur ka hmu lo che u. Vairengte hi kan nu leh pa kan pi leh pu te lung lu nghahna hmun a ni tawh a, hei hi ka khua a ni. Kan tu leh fa te rawn sei lenna tur a ni. Chuvang chuan heta vawi khat va hmeh hian kan khawtlang a that leh a chhiat, development luh leh luh loh hi a hril. Chuvang chuan nangni rilru fimpu neutral te hian Ka hnathawh hi en ula vote nawn leh tlak a min ngaih chuan min vote dawn nia. Chu zawng chu ka ka sawi ang. Politics ka sawi lo. Challenge ka pe ngam chu. Ka theihna zawng zawng seng hian he bial tan ka inhlan. Chuvang chuan kum nga chhung ka tih theih chu ka ti dawn ta. Kar leh maiah hian kan kut phuarin a awm dawn ta. In kutah hian ka innghat let dawn a, min campaign pui rawh u ka ti lo. Mahse kan hnathawh hi he khawtlang tana tha min tihpui ve nih chuan min sawi darh sak ula. Thla hnih chhung hi khatianga in lo titi tam chuan kum nga chhung kan khaw tan hian nasa leh zualin hna ka thawh theihna tur hun thla hnih chhung hian in kutah ka innghat dawn. Chuvang chuan vawinia rawn kal khawm te hian rilru fim tak puin kan tu leh fa kan thiante hnenah hian kan hnathawh dan hi min enpui a min hrilh tur min sawisak turin ka ngen chu ni. Hei in hmu vek a tunah futsal tah hian kan siam dawn a, kan khawih mek a, a department lam khawih a nih avangin tlemin a rawn muang a, damlohna thil te an neih avangin a bulah hian volleyball court kan siam dawn a. VC te kutah kan dah a, an buaipui a, tlema ruah an tlak loh deuhah leveling an khawi ang a, tun kar atang hian siam turin kan inti a, a thlangah khawn basketball court kan siam dawn. Inthlan hmain thla tharah kan siam zo hman vek dawn. Theihtawp tak meuh meuh hian ṭan kan la, khawngaih takin a tawp nan ka sawi ang. Kan hnathawh hi min enpui rawh u. Party lo ngaihtuah ve suh u. Kan khawtlang hmasawnna, kan zirna hmasawnna tur hian vote nawn leh tlak a min ngaih chuan min vote leh dawn nia. Chu zawng chu ka sawi duh ni e, ka lawm e. Pi Chairperson, Bialtu mla kan khual zauhawm ni bawk Pu Lalrinsanga Ralte hun serh hmangtu kan Pastor Josiah, Officials min tawiawmtu te, Party lam kan hotu te, Vawiini Vairengte Higher Secondary School Science Stream building thar kan hawn a, a hawnna programme ngaihlu lo kal kan zirtirtute, khawtlang hruaitute leh zirlaite in zavai lam sain chibai ka bu ka chu. Dar khatah Kolasib ah khuallian leh tur ka nih avangin thu sawi thui tak leh rei tak sawi duh tam tak ka nei chungin a tawi thei ang zawngin hun hman te pawh kan tum leng a. Kan ngaihthlak tak ang khanin bialtu mla nen hian mimal takah inzui nasa in unau kan nih avangin Thlantlin a nih hnu lawk pawh khan zirna a ngai pawimawh a, sorkara mawhphurhna education kan hotuten min han chantir a, Serlui bial chhung thaw tana khaw hrang hrang harsatna hi a hmunah kalin Tum tam tak ka office-ah neitu chan changin kan department atanga a sawr chhuah theih ang zawng zawng hi a rawn sawr chhuak a ni tih luihna te invauna chung te pawn a niang chu maw? Bial tan hian thahnem hi ngai em em mai a. Vairengte Higher Secondary School te pawh hi hmai min lo tlawhpui tawh a, Saipumah te min hruai, Saiphaiah te min hruai a, a hmun tinah hian min hruai kual a ni bial chhungah hian. Chutiang khawp chuanin inhrethiamin ka ring kan inzui nasa thin zia te. Mizoram mla 40 awm zingah hian zepnak a awm lo. Mahni bial tana thahnem ngai Assembly House a performance a ni maw, Minister dangte hnenah a ni maw, Development bial tana inchuh tul a ni ve a, sum leh pai hi a tam lo vangin. Chutiang kawngah chuan Serlui bialtu aia bial tana thawk tha hian awm angem aw ka ti a ni. Chuti taka he bial tana che thin a ni a. Ka department ah phei chuan nachinah fiamthu te pawh kan thawh a, meeting pawimawh kan neih pawh hian kan sawm chiah lo pawh rawn tel fo mai a. A chhan chu a sawi dan chuan kan official ho te Kan Secretary te kan Director te bulah kei chu Deputy Minister Education ka ni a ti mai zel a. Chuti taka min ṭawiawm ṭha chu ni. Chutiang vel chu kan dinhmun a nih vangin zirna kawngah tlakbalna department angin sorkar kal tawh hun hmasa lam fe tanga inchherchhuanah hian zirtirtu post ruak hnawh kha lo hi sangthum chuang zen zawn kan nei a. Chuti chung chuanin ram chhungah zirna inah dan phung pangai kal theihna atana kawng hrang hrangin scheme hrang hrang hmang ten Zirtirtu han phuhruka tur te kan han ti a, Zoram bial dang te hriat lovah chuanin Serlui bial tluka zirtirtu tamna hi a awm lo mai awm mai ka ti a ni. Khaw tinah hian zirtirtu hi in nei tlem lutuk lo. A nghet a nih loh pawhin MR, Samagra Teacher, ACDP Teacher, A chi hrang hrang hi a pawt chak hle. Chuti taka hnuk chak bial hmangaihtu in nei tih hi a hla tuna in han sa a, in han phuah pawh kha a phu in ka hria. A dik tak chuan ka thik deuh rum rum thung. A senior zawk kan awm lai pawh a hla han phuah bik kha chu aw khatia science stream te pawh min pe a heti rawn ti tel ve se tiro amaherawh chu ama pual liau liau hla an awm kha ropui ka ti a. Tin vaileng te hi khaw dang hriat lovah ka khua hi ti ve ziah mai leh nghal a, chungte chu thil tam tak sawi duh ka neih rualin thalai bik te ah khan inbialtu mla in lo thlang fuh e. Huaisen taka mipui hriat turah nakin lawkah YouTube channel ah pawh la upload ngeiin ka ring. Ka hnathawh ah min en rawh u ti ngam a tak ngek ngawk a ni. Thlan tlak ka ni leh ni lo chu ka hnathawh min en rawh u ti ngam hi chutiang chu Mizo nu chhul chhuak ah hian an tam viau lo a nia tih kha ngaihtuah peih te tan kan sawi a nih chu. Pahnihna chuanin Science stream kan han nei a, in lawm thiam zia Vairengte khawtlang hi in fak awm ka ti khawp mai. Min bialtu in theihtawp a rawn chhuah a, kan khawtlang hruaitute party lam kan block ten an rawn chhuah bawk a. Bul tana office ka luah ve hnua Science Mizoram pumah pahnih hawn theih kan neih khan kan bialtu mla sawi tak ang khan ka bial khawpui ber Darlawnah leh Serlui bial khawpui ber Vairengteah kan hawng a ni. Chu chu a ril raiin ka ring. Chutiang ang chu in lo chan ta a. A hnuah chuan hei PAB hrang hrangah hmun hrang hrangah Science te pawh kan han ti chho ve malh malh tan ta a, Commerce te pawh kan ti a ni. Zirtirtu ni seng kan lak hi engtik lai pawhin a nghet kan la ni maw, Master Roll Teacher kan la ni maw, CSS kan la ni maw, a thiam leh a tling kher lak tur tih hi political fitness ni lo, a thiam lak tur tih hi kan principle a nih vangin chumi ang chuan helaiah hian science stream ah pawh zirtirtu tha tak tak mai kan la a, a lawmawm ka ti a. Vaireng te leh a chheh vel hian hmasawnna kalkawngah hei hi a hnukpui pawimawh a nia inchhawr tangkai ngei ka beisei ni. Khawvel hrang zelah science in pawimawhna lian tak mai a nei a. Doctor te, engineer te zir chhuak tur chuan science background a ngai a. All India Service emaw Civil Service ah pawh tam zawk hi Science background hi an ni tawh mi chu aw tih tur an ni. General line pawh a tha em em a, kan lo neih tawh sa vangin kha lam chu kan thlur lo va, building thar kan hawn hi Science a nih miau vangin. Chutiang ang chu vawiin nia tun hma chuan admission hi a hnai vai berah Saint John's te emaw a ni mai ang a, Aizawl ah a ni leh a, a har em em. Lehkhathiam fa tan pawh Science admission chan a har a. Mi tam tak an nih tur ang an nih loh phahna a awm thin a ni. Kan tual charah kan lo nei ta. Tangkai taka hmang turin duhsakna ka hlan cheu a. Building sak kan han thlir a, room tin kan han fang kual a. A satu Pu RK-a a fak awm khawpin ka hria a, an ti tha thawkhat hle a. Technical report kan aithlak ang khan Hmun hma dangah sak kan tum a, nasa takin hma an la tawh chungin helaiah zawk hianin a lo tulna a lo awm a leilung chu avangin chuti chung chung chuan phun nawi miah lovin hmangaihna tak nen a rawn sa hi lo awm ka ti a, khawngaih takin. Kan building sak enkawltu supervisor kha han ding se kut in ben te sak kher a puan in aw puar ke a aw a lo awm e. Hemi hi hunah hian lo kal tur a tih a nih avangin a lo awm hle ka hria. A hun takah sorkarin sak zawh hun tur kan tih ah a complete thei hi a lo awm ka ti a, chu pawh chu kan lawmpuina kan sawi a. Tangkai taka zirtirtu ten lab hrang hrang kan hman tur kan neih ang te, equipment te pawh kan han nei belh zel ang a, naupang te tan pawh facilities tha zawk te pawh awm ang a, classroom nuam zawk nen he hmun atang hian Zoram fa duhawm, Vaireng te tan fa duhawm tak tak hrinchhuahna tur a nih theih turin he zirna inthar hi duhsakna ka hlan nghal a ni. A dawt leh chuan sawi duh ka ngah ka tih kha amaherawh chu ka hun hi ka thlir ran a, vote of thanks te nen 11:30 ka chhuah hman ngei ngei hi ngai avangin kei chu hun vawng mi ka ni a, minute khat pawh tlai duh ngai lo ka ni. Khawi hmunah pawh ka tlai ngai lo tih hi ka hun hman dan a ni. Politician ni tur chuan tih tur hi a awm ve avangin chu chu ka hun pawimawh ka hman thin dan a nih avangin tawite ka sawi leh duh a ni. Vairengte khawtlang hrim hrim hi ka fak hle cheu a, vawinia hian platform remchang dang a awm tawh loh takin sorkar ang te, Mizoram mipui ang te pawhin Vairengte khawtlang chungah lawmthu ka sawi duh a ni. A chhan chu ramri chungchangah te kan thenawmte nen han intihbuai han inchuh kan neih lai pawhin, Party thinlung dah thla a Mizo hnam tan, Mizoram tan Vairengte khaw mipui ten hma in hruaina te, in thawh thinna te, in tanhona that avanga Zoram mawina hi vawinia hian platform remchang ka neih awm chhun a nih hri vangin Vairengte mipuite chungah lawmthu ka sawi a. Mizoram mipui pawh hian Vairengte kan thlir thup cheu a, kan ngaisang cheu a. Ramri a harsatna kan neih hnuah a hnu leh zela kan chhuk thlak mek zel dan te kan hmu a ni. Political platform ah hian mi tam tak hian thu an sawi thin a, thu chiang kuang lo tam tak an sawi thin. Mizoram sorkarin kan ram kan chan leh duai duai tawh, sorkar a tawh duai duai te an ti a, platform tam takah mnf ministry hi dawi zep em em in min puh a, min sawi thin a ni. Mahse Vawilen Vairengte mipuite a hre chiang in ni. Khawi lai nge tun hma gate kan nei, khawi nge kan auto stand ni thin a, khawi lai nge in kan sak thin, vawilah engchen nge kan ram inchuhah khan kan mla chak tak leh kan Chief Minister Pu Zoramthanga te huaisenna avanga khawi chin hi nge kan tawlh tawh a, chumi hlawhtlin atan Vairengte mipuite in thawh zia hi. Tuten emaw indema thu ni lo, tisa chantir tura khawtlang inṭanhona te a takin kan hmu a, Zoram khawvelah Vairengte hi kan fak cheu a ni. Chumi chu vawng nung zel rawh u, a daidotu in ni a, kan ramin harsatna a lo tawh pawh a, nangni hi kan kawngkapui vengtu, A bul thut a awm in nih avangin he ram, he hnam tana Pathianin ram min pek vawnhimna kawngah in huaisenna kan fak rual chauhin tang ruala kan ram venhimna kawngah thawk zel turin ka fuiin ka sawm bawk cheu a, inchungah lawmthu ka sawi bawk a ni. A dawt leh kan sawi leh duh chu Mizoram sorkar hian Development kawng tam takin kan theih ang tawk tawkin kan thawk a, kum nga chhung hei kan han sorkar ve dawn ta. In hmuh leh in hriat angin kan van duai nge Pathian hian mnf ministry hi he ram hun khirh lai hian hnam neitu in nia nangnin phur rawh u min ti nge? A dik tak chuan Kum hnih leh chanve dawn sorkarna kan lak hnuah Covid avangin harsatna kan tawk a, chumi phenah ramriah harsatna kan hmu a, kan line cut off a nia kan harsat zia kan hmu a, a chiangtu in ni. Chu chang a ni lo, khawchhak tlang dungah lirnghing tum 70 80 dawn a awmin nunphung pangai khawchhak tlang dung zawng zawng a harsatna a awm a, vawkpul hri nasa em em an awm leh a, Chu chang a ni lo. Myanmar lamah kan unauten harsatna an tawk a, mi sing thum chuang inpuiah an Jerusalem-ah an lo hawng a, kan budget a tel lo kha. kan chhun kep, kan thlak kep a lo ngai a, zirna kan pek a ngai a. Bangladesh a harsatna an tawk a, kan unau ten inpuiah suit an rawn vuan a. A reh dawn tawh maw kan tih laiin Manipur lamah harsatna a awm leh a, singtel an lo haw leh ta. Kan budget awmsa pawh Covid avanga vaibel che sang thum deuh thaw kan hmuh tur ang kan hmu lo a, hlawh pawh a hun takah sorkar hnathawk ten in la hlei thei lo kan tih lai khan theihtawkin sorkarin hma la a, sum din hmun pawh siam that kan tum laiin kan budget kan pass laia tel reng reng lo. Kan hmanna tur pawh kan ngaihtuah loh. An silh leh an fen tur, an zirna tur, an chenna tur ngaihtuah ngai mi sing nga dawna hi kan unaute kuangkuah hi lo ngai tlat a ni. Chung avang chuan khawi lai kil amaw hi chuan a phai pawh awm thin a ni. Loh theih loh hi awm a ni. Amaherawhchu mipuiten min hriatpui ka duh chu he ministry hian He kum nga dawn chhungah hian eng boruak nge a tawh le? Social media ah hlawh kan la thei lo, kan chuti khati tih lam a ni lo. Kan hun tawn leh he sorkarin a hmachhawn dan, Chief Minister in awmze nei taka he ram min kaihhruai dan te, Ministry leh mla bial tina kan hmalak dan hi uluk takin min thlirpui rawh u. He sorkar hi awm lo ta ang se langin tute mai sorkar ta se eng nge kan an ang tih te hi min thlirpui rawh u ka ti a ni. Politics lam a ni lo chu chu ka sawi duh zawk chu ramin he hun lai hun sarsa kan tawh lai hian Pathian hian a hun takah he hmunah hian a tul tur min lo pe lo ni. Roreltu chu Pathian ruat a ni a, a duhte phuna a duhte nam thu thin chu kan Pathian a ni. Kan tawngtaina chhanna lo awm avang hian a pawng a pui a, insawisel luai luai mai te, social media kal tlanga a kil tin mai kan han inchuk luih luih te hi enge ram hian harsatna tawh lai nia, engtin nge kan hotute hian hma an lak leh tih hi ngaihtuah fo hi a va tul em tiin vawiin hian ramria harsatna kan tawh leh a nghawng hrechiangtute hmaah chu chu ka sawi leh a. Chutih rualin a bik takin he sorkar hian Covid hnuaia harsatna tak tak kan tawh lai pawhin zirna hi priority ah a pe a, chumi ah chuan Mizoram chhungah zirna hian nasa takin hma a sawn mek tih hi ka sawi duh a ni. Hna pawh hi a nghet pawh engemaw zat kan lak rualin a nghet chiah lo te nen Master roll teacher te hi awm ngai reng reng lo kan phuah chhuak a, eng tin tin scheme emaw kan ti a, SEDP teacher te kan ti a, la awm ngai reng reng lo. Remchang office lama kan thawkpui te nen team work tha kan nei avangin ram in zirna a kalpui hi a tul a, Covid avanga i zirna in kan khar lai pawhin online class te TV kaltlang ten class kan lak tir ngat ngat a. Chhinchhiah tlak em em awm a chu India ram khawi board mah in, India ram khawi state mah in Covid lai khan offline exam kan tih a ziah ziah ngei a class room a ziah ang hi khawi board mah in exam an nei thei lo. Mahni in atangin zirlai bu nen chhungte leh thiam zawk nen exam an pe a, chutiang chuan online exam an pe a ni. Mahse India ramah chuan Mizoram chiah hi Hripui len vang lai pawha offline a exam awm chhun kan ni. Chu chu enga ti nge quality education a kal theihna turin class room ah exam awm hram lo se kan ti a, Covid inkaihhruaina zawm chungin kan khawtlang hruaitu kan VC te, law and order kengtu kan police leh administration kengtu te nen thawk tlangin, kohhran te nen thawk tlangin, Quality education a awm theihna turin theih ang tawkin kan bei a, kan exam hram hram a. All India Education Minister Conference ah pawh huaisen taka kan sawi leh Mizoram chhuang tak kan sawi ngamna chu Covid lai pawh khan kan thi ve teuh tho kan ram pawh min chim mahse kan zirna hi theih ang tawkin kan kalpui a, offline in exam kan nei ngat ngat thei ni tih hi chhuang takin kan sawi a ni. Chu chu vawiin hian kan sawi kher chhan chu He sorkar hian education hi ngaih pawimawh ah priority sector ah a dah a, sum harsa chuang chung pawhin infrastructure a ni emaw tin manpower tih changtlunna tur atan pawh theih ang tawkin a bei a ni. Chu chu enge a pawimawhna in ti mai thei. Development tam tak hi lo kalin kawngpui tha te building lian te engkim mai inkhel mual tha pawh nei mah ila a mihring bera hian. Human Resources Development, Pathian in a anpui a siam mihring te hi an nih tur ang, an hriat tur ang, an thiam tur ang an thiam loh chuan chung hmasawnna chu hnawm hnem mai a ni. Mihring an hriat an thiamna tipung tura ngaihtuahna hman education in a a target a hi number one a kan dah hi a pawimawh vangin he sorkar hian chu chu a ngai pawimawh theih ang tawkin chumi tan chuan hma la a ni tih ka sawi duh a ni. A dawt leh chuan sum leh pai awm lo chung chung pawhin tunah hian kan theih ang tawkin kan zirtirtute dinhmun ti tha turin thawktu Samagra an ni emaw, Master Roll Teacher an ni emaw, kawng chi hrang hrang kan teacher pangai regular teacher an ni emaw an ham thatna tur atan theih ang tawkin kan buaipui a. Khawtlang enkawl sikul, lamsam aided sikul a awm lai te, Tin, a dawk ei te ta awm lai mek sikul te, dinhmun tha zawk an awm thei tur te, khawtlang chhawk zam khai zawk a an awm theihna tur atan te pawh engtin nge kan tih ang tiin tunlai pawhin luhai takin ngaihtuahna kan seng a, kan ram sum leh pai dinhmun en chungin khawi chin hi nge kan pen thei ang kan ti a, rei vak loah hian kan pen theih ang chin tawka sang ber hi kan tum a ni. Amaherawhchu chu chung chuan mi tam tak chuan helai chin chauhah te min dah le, eng ati nge tih te pawh a awm ang a, a then chu tlem a awmze nei deuhah te kan kal ang a, a hmun hrang hrang leh kan dinhmun hrang hrang tehna hian stick hrang hrang kan teh atanga kan tih atangin kan kal dawn a ni. Sawrkarin sum leh pai a ngah lo chungin sum leh pai kan neih ang chhun chhun hi education a kan hman a, education kan invest a hi tih mak maw ni tih hi kan ngaihtuahna a nih miau avangin chumi ah chuan kan kal dawn a, kan theih ang tawkin kan kal bek bek a, kan kal zel dawn. Chumi hunah chuan Vairengte Higher Secondary School a ni emaw, a chhehvel ni emaw, Tawngkawlawng a ni emaw, kan ngaihtuahna keini Zoram pum a ngaih avangin Sikul 2 khat lek ni lo, Zoram khua zawng zawng ngaihtuah ngai avangin kan tlin tawk a kan tih apiangah hian khawtlang pawhin he sorkar chuan a va ti tha em min tihpui kan duh a ni. A ai dinhmun tha ah kan kal thei nih phei chuan kan kal zel ang. He ministry hi Pathian leh Puzara kal phawt chuan Education priority a dah zel tur kan ni tih hi min hriatpui mul a, chutiang tur chuan hei hian kal kan rel zel dawn tih ka sawi duh a ni. A dawt leh chuan helai building leh kaihhnuaiah khan kan sawi tel duh chu Science a awm a, Arts a awm a, Administration kal zel turah pawh sawi duh ka nei a ni. He Science stream hi Arts stream Administration hnuaiah kan dah a, building hrang nei mah se a lo ding nghet tawh Arts stream kaihhruai hnuaiah an awm zel dawn tih hi ka sawi duh a ni. Building chi hi stream hrang a awm avang khan ro hran relna chi a ni lo. Helaiah principal kan neih san hnuaiah an awm zel ang a, helaiah hian anmahni zingah size lampang bikah mawhphurtu kan lo ruat a nih pawhin administration khat hnuaiah an awm dawn tih hi inhriat a tul a. Lakin lawkah dual administration a awm hi kan hlau a. Helaiah khawtlangin duh taka a lo din a, a lo ruahman huam chhungah hian kal zel tur a ni tih hi chiang takin ka sawi a nih chu. Chumi nih loh chuan building tha kan nei a, stream hrang kan nei a, beilem hrang chhuat lutuk kha a hlauhawm a, a tha lam aiin a chhe lam a kal theih vangin heng kawngah hian thawktu zawng zawng te pawhin chulai chu kan hriat tul ka ti a ni. A tawp bawr bawk dawn a sawi duh ka va ngah em? Amaherawh chu sana ka en zauh zauh a, vote of thanks sawi tur te nen hun pek a ngai. Ka chirah khan building kan fan lai khan helai sirah hian lei min tlem a lo awm leh a, kan bialtu mla hian helai ngaihpawimawh awm khawp mai a ti a, kan DO te nen te kan han sawi a. A floor hnuai lamah an chhuk chhuk a. Te tia duhthu kan sam thin a ni. Vawinia kan khua ngeiah dah an nih hi. Kan khawtlang kan lawm em em a. Kan khua ngeia min dahsaktu kan khuallian Pu Lalchhandama Ralte, Education Minister leh a thawhpui zawng zawng te min duhsakna hi kan hria a, inchungah kan lawm tak zet a, lawmthu kan sawi a ni. Zara kan vang khua lo vui zel.